pasal nei huna a hak tur mu kor a hak chinna chuan a pasal tur ber liu tinga chu local lovin fu huai zawa zawk chu alo lang le nul mai chu chuan peia ni chu atilom lo hle iu tinga chu vakhol ngalin a buai thu in alo changa barai omle to ni mo bin fangai poimo lo ve kalo ngau ve ring chia I local don nge don lo ati ta ka chuan kalo kalang alo ti zung zunga ma se abula hmeichhia chuan lo chhai kwal velin a kal le ta lo chuta hmeichhia a thut pui lai thalak chu peia ni chuan a dong zui ngal zat bawk iu ting ani na dik tak a lan chhuah tir theih nan chuan huai zawa chuan hmeichhia kha poisa tam takin a lo ruai a lo ni a hna a zaw fel hnuah chu chianga awm chhun zawm lova khawpui chu chhuahsan ngal tur chuan a hrilh bawk a thu hrimah engwangin nge nang suiziang khawpuiah milar leh hausa ber hian kei ve mai hi min lo buai pui ve si a peia ni na tih chuan I poimawh hle tihna ni mai a lawm I ril a ṭamim tihna lo zawt daih a ṭame hei tikha min enker su peian min va hawm ve a hua e kan buai a piang hian I lo lang ve zia a pheikhawk sang bun awang chuan a inbilh zia a peia ni chuan kalsan hmaka tum huai zawa chuan a lo ken sak vata khoi ka pheikhawk pawh kha iu tinga nen hian in ang reng klapa hmeichhe dang ang kha kani ve lo ania a ti leh khera in chhung lamah chuan luhsanin a unau nu bulah chuan huai zawan a thla thu chu a hrila mak a lo ti ve hle ni dang ang bawka tlawt lungawi leh theih mai in be seiin iu tinga chuan peia ni chu a lo hnaih le hrut hrut a mahse voice record leh video te nen lamah ka nupui hual te chu ka chhung te wang mai mai a lawm tia hmeichhe dang a mut pui lai a play khum takah chuan a ngawi ta duk mai in thenang ala ti zui engemaw sawi le I brush min pek te I kut pem te hian min hmangaih zia a lan tir a chin iu tinga na tih pawh in engkim hian chin tawk a nei ka dawh thei em che wang hian ka thin rim ve thei lo emaw I lo ti thin ani kha ti in peia ni chuan brush chu a laksak a paih dai kaina tang pawh hian chhuak ngal ro a tih takah chuan I la in chhir khawpang ngaih dam min lo dil le thawang ti in iu tinga chu a chhuak a brush chu a guard te a zawn tir bawk zan lamah thil thleng te chu media lamah chhuah tir turin huai zawa chuan a secretary chu a hrila iu tinga leh hmeichhe dang thlalak te chu a darh ta chuai chuai mai thu dik hriat tumin peia ni pawh chu an rawn chim buai chho ṭan ngal an in hualna te chu an ti thawp dawn nem tih te chu an rawn zawt sek a company kawtah chuan huai zawa chuan a karin a rawn lam hlava ala tlan muang em em zui heti hian a him daih zawk a lawm a ti deuh tlata iu tinga nena an in then thu a sawi takah chuan huai zawa chu a lo lawm ru hle a fel te reng nen thil hria sual pal I nei ni lo maw a lo ti vela naupang lai atanga inkawmin ni a I ṭan ani kha a tih takah chuan hmun him lamah ka hruai ang che ti in a inah chuan a hruai a iu tinga chan chin sawi chu a duh vak lo a thin a rim deuh zel bakah kumkaw chhung ngawt mai a lo bum awang khan a rilruah an a thar zel ṭa erawh chu a tum lo bur Mr lia pawh in a fapa iu tinga chu a hau hrepa pe chhungkua ten in hualna chu tih tawp an duh thu a sawi mahse iu tinga chuan in hualna tih tawp chu a duh lova a mual pho thlak bakah chutianga an inkar ti buaitu chu tu emaw a awm ngei niin a ring bawk rilru lak pian nan ti in video games te an khel dun a chutih laiin iu tinga chuan huai zawa chu lo khawlin khawng ei awm daih a kapa ka awm ania pei kha kan neih let leh nge nge ngai ani a lo ti lungai su thei tawp kan chhuah zel ang chu tin a lo chhang pei games khel lai te chu thla laksakin aizia chuan a pawsa a hnung lam chauh ma ni se a ban bun atang chuan ian pei ngei ani tih iu tinga chuan a hre ngal chat a thik ta hle rang deuhin huai zawa in lam chu a rawn pan ngal kawngka chu kikin a au vak vak a peia ni chuan hawnsak lo mai turin hrilh mahse huai zawa chuan a va hawnsak tho kan in hau ve dek dek a mi padang ina I lo leng hman a maw iu tinga chuan a lo ti lut ngal ringawt tunge ka hmuh tih chu
ka bial pahlui hian i lo buai pui vek a ngai lo tiin peianin a lo chang ve thung thlalia kan in nei tawh dawn kha kan le in thin reng reng lo tia yutin an lo chel taka chuan i hmir na mama ni kha tiin waizawa chu lo in rolh ve ta Champa kan in karah hian lo in rolh chu yutin an lo ti vata keima wanga tun hun thleng thei mai zawk i ni kha a lo ti chuan kan in karah i lo in rolh dawn tin a em ni peia ni chuan yutin a chu ron benga amah hian kawng lo hawn lo che sela chuan nang hi hmu che pawh hi ka duh tawh lo nangmah kal zawngin thua sawi ngai lo tin a lo chan ve tlat ni in boruak ka wang khan buaina in tawh bel lo nan hetah hian ka hruai zawk ani hi tiin waizawa chuan a lo tui hnih ve zai bawk nen peia nila room lamah chuan a inkal hnan tlat tawh si yutin a chuan ka tih pal Champa mihruai haw sak hram ro aw tiin a ngen leh ta zawka in ava thlen chuan yutin a nu leh pa te chuan lo thu reng tawh a in hual na chu tih tawp an du lo thu te sawiin peia ni pawh chu lo biak tlawn te chu an tuma mahse a pu leh u te chuan peilam chu lo tang ve tlatin awk a tha pawh chuan lo pawh duh bik lova in hual na pawh chu tih tawp an du thuin an lo chhang tlat chutia an in hnar haw lai chuan pia tang chuan waizawa chuan a lo thlir renga a lawm nan yutin a nen chuan zu in dunin engmah chu a hrilh duh lem chuang lova hmeichhe ho a ko sak ham ham mai a man chu ka pek chak vek ang che hlim tak khan awm rawh tih na kal san phur vak lo chungin yutin a pawh chuan a hnar duh ta chuang lova chulai hmunah chuan pei pawh chu lo lang ve hlawlin yutin a te chu ral khat atang chuan a lo hmu a waizawa nen pawh khan an in tawk lamna lamah chuan kal phei zelin a rui deuh bawk nen a lam ta chiama mipa dang te chu lam pui vel mahse chu zawng waizawa chuan a lo ngai thei ta ho lo mai kal sawn turin chu pa chu ron hrila amah chuan a lam pui ta zawk ani a sual teh reng nen enga ti ngei la dur renga enga ti nge zu te in irlawn a em ni tia zawh chuan tunge ka duh ti ka duh tawh lo tiin pei chuan a lo chhang kumsawm hnih ka nih laia ka hmu atang che khan hmeichhe dang ka melh tawh ngai lova sin waizawa na tih chuan tunge mawi nih le chu tu mai la kiss ngai bik mek lo ani maw kumkua bialpa ka nih chung khan naupang chhiam in ti zela kan la in kiss ngai mek lo a sin pei na tih laiin yutin a lo kal thawm leh tawngri chu waizawa chuan a hreta a pei erawh chuan a rui em awangin waizawa pawh chu tunge nih pawh a hret chiang tawh lo yutin a chuan pei leh waizawa te lo in dut deuh ngur ngur lai chu lo hmu in ava phawk chiang hlia thenrim takin a pot then ngal mahse pei chuan waizawa chu lo pan zelin yutin an hruai haw tum pawh chuan a duh lova i hmel che si kalte ani hi a hmel tha daih zawk ka duh daih zawk a lo ti tlat mai waizawa chuan sumdawn na thilah ka kal mai mai a heti hian amah hian min lo hmu ta si a ti zai a yutin a pawh chuan lo awih ve leh mai in a ruisia a rilruh na niang ka thla haw leh mai te che ka thla duh si lova tiin a lo ngen leh a phalna thlap chuan an in pum haw leh ta ni tu emaw chu a fawp nge chuan a in hria a mahse tunge ni a hre si lo nizan chu tu emaw in ka first kiss min lak sak daih mai waizawa na lo tih luh takah chuan amah ngei chu ani tih a hre thiam ngal a zak ruah ang reng hle chu a tum la in mawh phurna i lak anga yang waizawa chuan a lo ti zel si engzat ngei duh pawisa ka duh lo ani ngei duh nizan khan yutin an min hmu fuh hleuh mai a thin a rim viau ka ring a ho em mai kha pa kha a duh duh mi tam tak min kawp san tawh lawm pei chu a in thlak pa sok sok a kalawmi aw tiin kalmai a tuma tukthran pawh kan lei si lova min tit thei tiin waizawa chuan a lo ngen ta restaurant pakhatah chuan an va chawl dun ta a pei hi designer ni in waizawa chuan jade tla hlang chu a en tir a gold nen na nal tak ka chei sak tur chuan a ngen enga tan ngei tih bial nui ni ni maw pei na tih chuan a hun liam tawh ngai toilet tin waizawa chuan pei a zawn hmuh laiin bialpa a lo nei reng ani tih a hriat chhuah tum kha a hre chhuak zawk mai
bial nu chu nei ve ila chuan ka duat viawang hmeichhe dang pawh ka kawp san ngai mel lovang tiin a lo chhang daih a a rin aiin huaizawa chaw felin a ngaih sak bawk si a lai deuh tlat sil tawh mai huaizawa chu a pu chuan nupui nei turin a lo hrilh leh a lungai su ka pu du deuh ka nei a ka be mek tungkumah chuan ka chhai thlu hmanang a rukin lo in buah saih char char mai ro u tiin a chhang a a lo nui vur vur eng ang hmeichhia nge tia a puina zawh chuan a pasal hual nen an in then hlim hlawla an la ching fel lei thei lova tin a chhang leh chutiang mai mai te chu a gentleman lo lutuk mai a pu chuan a lo ti hmuk a ka gentleman ngai reng reng em ni ka pu thian hi a lo ti leh mai si a pa zawk chuan in karah chuan palaiah chuan rawn tang leh in huaizawan a hmeichhe duh thlalak a hmuh takah chuan kum khawm chhung ngawt mai i lo ngai zawn tawh kha ani maw ni ka lo chhiar char char tawh mai dawn ania chi hman hmawh viawang che tiin a pu chuan a lo fuih ta zawk a zanah chuan eutingah chuan ngaidam dilin pei chu ava hmu a hmeichhe dang te chu in tih hlim nan mai mai a lawm ka khawm thin nangmah hi ka duh ber chu i ni tiin i rui anih kha chutiang sawibuai a ngai tawh lo va haw rawh pein a tih phuiin min la hmangaih ren tih ka hria ania a la ti hram chutah an hun liam tawh lo langin high school an kal laiin pei chu a pa ngaiin a lo tla hluam hlawm mai a chutih lai chuan huaizawa kha lo kalin nihliap sen a khum awang chuan a hmel chu chiang takin a hmu lova a rilru natna te chu lo hnemin a kalsan leh mai ava zui takah chuan nihliap sen neitu chu euting a chu a lo ni si a chutiang chiah chu a lo hman awang chuan khapa kha a nih ringin an lo inkawp chho ta a lo ni ramdanga lehkha sirah a awm bo hlan pawhin euting a lerziah hi chu an sawi thawm a hre fova mahse proof na a neih lem lo awangin a lo awi duh ngai lo mai zawk ani i nihna hi ka hre chiang tawh a chuvang chuan min tibuai tawh chu thian ang bakin ken thei tawh lo che tiin a hrilh zui ta hmeh a a rukin euting a pawh chuan media hmaah a mual pho na chan klapa a riah pui nu kha a lo chhui ruk tir ve char char tho a hming chu a hre chhuak mahse a ram pawnah lo awm bo hmal daih tawh si a a bank account ah pawisa tam tak a dung tih chauh chu an hriat theih chhun chu ani ta chu thil thleng phenah mi awm chu tunge nih chhui chhuah ngei chu a tum ruh hle huaizawa jet rangkachak hmangah a cheimawi sak pawh chu pei chuan a peih fel thei ta a thawmhnaw an suk fai sak kha pe turin amah huaizawa chu a lo kal hlo a a rem chang bawka dawrah chawldun pahin a chei siam sak chu a pe a rem changah lain a thi design te leh an company tlereuh chi hrang hrang te chu a zawrh nghal ta char char a mit khap lo lekin huaizawa chuan a lo thlir vung vung thung a zawrh zawng zawng te chu lei sak vek a tum thaw hrilh nghe nghe lawm thusawi nan tiin vip te tahna a thlawhna a pek thin kamis hmawr chilhna pinmawi chu pe in pei chuan a kilh sak thlap nghe nghe a chulai chu tute emaw hian a rukin thla an lo lak sak chu thlalak chu euting a chu an va thawnh hmasa te te a pawisa an va dil ani chuan pei hmingchhiat ai chuan tiin pek chu a lo tiam ve mai thlalak te chu delete ngal tur chuan a hrilh pei chu a thawhna hmunah chuan va kal chilin thlalak te chu a va hmu a ka hriat loh hlanin in lo inkawp reng ani maw tiin a zawt pei erawh chuan tu pawh lo hmu ila buain tur kan nei lo kan in then tawh lawm a lo tih khum leh i hmangaih reng reng em ni ente lo let leh mai rawh chance min pela tha takin kan awm tawh dawn nia tiin a banah chuan a lo hmer sak leh vak a kalte police ka ko mai ang aw pein a tih pawhin kawngkhar chu a la kal so so a fawhluih te chu a tum ta mai hnathawk te pawh chuan an lo thlir thap ringawt huaizawa chu lo kal hlovin kawngkhar chu a tlawh chhia a euting a chu a hnek chawrh pei chu a ngai sak ngal thluai bawk a ehe nangni pahnih hi in lo inkawp ru tak tak ani maw euting an a tih chuan tlereuh chung changah in dawrna nei turah lo kal mai ka ni tiin huaizawa chuan a lo in sawi fiah a proof na a lo nei thlap bawk si thlalak te chu hmuhin khawia mi ngei nei a tiin huaizawa chu a zawt a milian sawmpanga ak a khulh anih kha
Boina chhuat chuan a tawrh ka hlo awangin tiin yuting a chu lo in la che tha tho tan khawp mai avamak ve keileh pei thlalak ania enga ti nge nang an lo blackmail deuh chia in sheluk sa te in ni zawk lo mu waizawa chuan a lo ti ta khauh mai yuting a chuan chan mai ngaihna chu hriat a lo linzui ruk tir ani maw peina tih erawh chuan chutiang mi chu ni lovang ka hriatna a rei tuah lawm tiin waizawa zawk chuan yuting a thlavang chu lo ho le daih thung mahse pei thin rim chuan yuting a chu a nam chhuak ta thova yuting a pawh chuan a lakah chuan waizawa chuan rilru chhia a pu in a ring ta lova rampawn atanga a lo hawhchang pawh in yuting a aiah waizawa hian a rukin pei hi a lo buaipui fo tawh thin ani awm e chumi zan chuan yuting a chu a ruih em awangin a browse sawngchang te chu a sawi chhehna pei pek ani awang khan a hlut hle niin a lang mahse tukah chuan a browse chu a zawng hmu thei tawh si lova waizawan a thla haw takah chuan a hmu leh hmu lo te ava zawta a lo laksak daih chu niin a coat hmaah chuan a lo tar vel ham ka hmu mi a lo barah te khan i thlo ani lo mu i birthday ah chuan ka lo kal hman dawn si lova present erawh chu ka lo thawnh ang che tiin a chhang daih yuting a browse tar chung chuan pei chu a office ah chuan waizawa chuan ava hmu a engtin nge kha browse khai nei theih tiin a lo zawt chat niminah yuting an a tar lai ka hmu fu a ava nalh ve ka tia min pe daih a lawm a ngai hlu vak lo aniang enga ti nge min zawh khera a tih chuan ka siam ania a birthday a ka pek ania mahse pawilo a rei tu em mai du leh tar mai rawh tiin pei chu a lung awi lo zual hle a an in hualna chu ti taw vat vat a duh thu a pu hnenah chuan ava sawi zui ngal official taka an in hualna pei chhungkua in an rawn ti tawp takah chuan yuting a nu chu a fapa lakah chuan a lawm lo hle a pei chhungkapuina tel lo chuan rei tak an company chu a kal theiin a ring lo ani pei hmu a ti puia ngaidam dil le tur chuan fui char charin rem chang zawn pui chu a tum ta a waizawa pawh in awm mai chu a lo tum bik ho lo pei pu chu be tha zaiin a rem tin a thlap chuan an dihlah sangha te chu pei nen chuan an va man dun ta vela pu a pawh chuan an che tla chu hmu nawm a lo ti deuh nge dihlah chuan a tlak phah waizawa chuan a zuk chan chhuak a hri tlan phah nge tawel pe tura pei lo kal thawm a hriat ve leh a kawr chu a hlip sok a push up te a lo ti ngal char pei chuan lo hmu ngein lai awm deuh te chuan a lo awm der vela a kamis lo chilh sak a tum te chuan a lo in la thla hring der vel khawsik chu nei tho mahse damdawi in sawi rik rual a dam nghah lang chi kha pei chuan a in thleng chuan va thlaiin enkawl tu pawh ka nei ve lo ka nu boral tawh sia te a lo ti kual ta vela ani chuan ka lo awmpui ri mai dawn che nia pei na tih takah chuan a lawm hru hle in an lut chiah chibai le Mr. Fu tiin staff tam tak chuan a inah chuan an lo nghak reng tawh a secretary pawh chu a lo ding zum zut mai pei chu a zak hle a midang an awm teuh tho sia tiin a tlan haw nal an polite hun chu a fu lo kher mai in company new line rupees kha fake ani maw IJA lamin warning an pe dawn cheu ania approve na pawh ka nei in tlak chhiat i du lo chuan na tukah min lo hmuang che tiin yuting a chuan pei chu a lo khawla ava hmu ta ngei khawng e evidence chu ka hman hmu ania tiin a dila engma dik lo awm lo ka tih fiam mai che ni kha ka hmu chak chi a ka chhuan lam ani kha a lo ti daih ka birthday ania mangdu nila yuting a chuan a lo ti ham a ka pei teuh lo mai ka mawl pei tawh lo tiin pei chu haw tum mahse yuting a nu chuan tha tak a lo bia in chung lamah chuan a luh pui a an in thian that tawhna hming chalin no tal dawm pui ve tur chuan a ngen ta tlat mai chu in turah chuan damdawi an lo pawlh ru chu niin a in hnu chuan a rui ta hle a room a an hruai luh lai chu waizawa thian pakhat khan a lo hmu fuh ta hlo mai VIP area nia tiin guard te chuan a luh ve chuan lo phal sak si lo a tih ngaina hre lo chuan waizawa chu va khawl ta tawp a
meeting an nei lai tak pawh chu ngai tuah thei tawh lovin hotel lam chu a rawn pan ve ngal anu chuan outing a chu peiawmna chuan a hruai a dan kal ani tih hre tho mahse a fapa in a nei hlet leh theih nan chutiang chuan hma a lakpui ta ni pei chu a zuk thlem kual ve ta a hmangai thu te chu a hrilh leh chiam mai mahse pei chuan a thei ang angin a lo dang ve thung thilpui a thlen hma chuan huaizawa te chuan an lo chan chuak hmana a damdawi hna thawh tih reh nan tuivuta te chuan a chiah dai a mahse a hna thawh chu a lo chak hle niang chu in nei in tiam tirin pei leh huaizawa te chu an mu dun ta hial mai chu zan hriat reng nan chuan ti in a ke ah chuan ke bun huaizawa chuan a bun tir nghe nghe a tuk zinga chuan pei chu har hmasa in a zak hle a zanlam thil thleng la chu a ngai tuah chhuak chen bawk si meeting na pawh chuan a rilru chu a pe hlei thei lo huaizawa te ro chuan pei hrai rui tu kha tunge hriat chhuah tumin hma an lo la ve char char a outing anu thil ti vek ani tih chuan hre chhuak huaizawa te chu lo kalin pei chuan pe hel dan tur ngun chu a lo zunga thil thleng te kha a hre lo der vel thul mahse pasala nei a tiam laia a thil sawi zawng zawng te kha a lo record vek si a mawh phurh na lak ka duh ani huaizawa na tih chuan a ngai lo chu tiang a lo ti zung zung a ani le min duh ve miah lo ani maw ani chuan nawrlui che ka tum lo mipa ka ni na anga mawh phurh na lak ka duh mai ani huaizawa na tih taka chuan beidawng hma chu a ti le ang reng loi bawk si huaizawa la chu a insawi khawngei thlak thiam ang reng bawk nen pei chuan a lo duh ve deuh tawh hrim hrim chu lo ni in ka chhung te pawh ka lo dil ve phawtang outing a nena kan inkar hi felse license mang chuan kan in nei thei ang chu ti in a lo chhang ve ta nge nge hlim takin a pa leh a pu te bulah chuan a hmalak na chu a hlawtlin tawh thu chu a va hrila nupui atana dil thuai thuai turin an lo nawr ve bawk an pathum chuan pei te hna chuan va lengin nupui atan chuan an va dil ta nge ya a pu pawh khan fel a lo ti ve hle tawh bawk nen anu boral ta chung chang te chun chawi lova a lo sei len dan zawng zawng te a han sawi tak a phei chuan a lo khawngei hle a a u erawh chuan in duh tak tak ani tih han lan tir phawt te u a lo ti ve tlat thung full group shares a sawm pariat bakah Beijing leh Shanghai a an ram te chu pei pek an tiam ta a in then le chu an tum lo thu te soin chutianga an fanu tina zonga a lo awm palemaw an in then phah hial ani chuan a ro zawng zawng te pawh chu pek vek an tiam nghe nghe ama chaw ni lovin a pa leh a pu te pawh in chu an lo rem tih pui ve bawk a u leh a pu te chuan an in nei chu an rem tih pui ve ta a an in nei certificate te an valak chhuah hnuah chuan a lawm nan ti in huaizawa chuan Z3 ama siam tir ngei mai kha a pe ta a thla te chu la dawnin an hlim hle a thian te pawh chuan a duh thin zian hriat pui vek awang khan huaizawa chuan lawm pui vek a lawi that zan te ani bawk awangin an bulah chuan hun rei tak chu a hmang duh lo lai ru tak chung chuan khum khatah chuan an pahnih chuan an mu dun ve ta zara good night kiss tal te chu huaizawa chuan a lo ti sur sur pei chuan zak deuh tak chung chuan a va muah ve deuh nge ya ka chala lawm ka ti a lo ti ro si muraw ti in pei zak chu a in lukhup ta dai a pei leh huaizawa te in nei thu chu outing a chuan a lo hre ve ta a an thlalak te pawh chuan a nem hngit chiang hle bawk a thin chu a rim ta hle huaizawa chu a va kal chilh leh taruk mai i rim chu pei rim a nam reuh mai a ti in bul a va ṭan te te a nupui te rim te chu kan nam ve bawk ang chu ti in a lo chhang engwangin ngei nei ka bial nu ni tih hre reng ani lawm ni unaw ang tak takin ka lo en thin che sin i va ti mak ve outing an a lo ti le pawh in in then tawh lawm por vak lo khan thu tha mai mai te a lo tih san hmak ka rin angi lo ni lo ka bial nu hlui tho a lawm ani chu pawh ni se ka duh a ka nei tawh ni mai nang pawh nula tam tak i dei ta min rawn ngai bik hlei nem mahse pei kher chu i nei thei lovang kan in nei fel vek tawh ani in mu dun tawh em ni a duh ve reng reng che em in nei pawh ni ula keilo duh dang a nei ngai chuang lovang i nawrlui wang bak ani lovang ten awm lutuk
yêu ting ngoi mai te a bel pahlui a hun liam to mi ve mai ni kha pei lo lu rual cha chuan yêu ting a thin rim chuan hoi zawa chu alo nek sia maya eng thil nge moi ti le ti in pei chuan yêu ting a maya chuan lo bengin hoi zawa thawang zawk chu lo hau ngal amana lomin chaw masa thut thlenga min nor beta lom yêu ting ana ti po in idu to kin in soi thiam ro unaw ang chia ke ninya I thinari mani ti ka sia hoi zawa chuan alo ti le sa ya chutyang soi ngai lo ka pasala lo mini pe ina lo te ve thung ole kalo mol rei hle mai ma se hoi zaw ini na dik tak hi kalalan tir khopang ti in yêu ting a chuak zui a hmuya yêu tinga nekna hliam te chu pe chuan a hruk fai saka damdoi te hnoi sakin alo duat thiam hle hoi zaw ala chuan zan in chu I om nge nga mu thil ka duania kamai mi chin hlek chuan yêu tinga hmel ka hmu ngal zela alo ti le zai to anin kwa mu hi le tange US lama tengin nu ti UZ chu lo zina pasal I nei van nei hle mai yu naw nu in rim taka tho la in nang chu chung ko poisa in studio te I hongvel ham ania alo ti deuh khera chung ko poisa nia a tul te chuan a hmang ve bokang chu ti in apu chuan pe thlawang chu lo hau vata au po chu pe lama chuan atang reng zel tho ma se pe chuan nuam lo ti na riau chu nein au chu tluk lo po a in ti ve thin hle chung thil vel chu hoi zawa bula chuan a soi nge a ani chuan tluk lo le thik nei te chu khovel dana lom ma se tluk tu min ma kan la ve thenia ti in alo chang thung ka u chu fingin a in ring tok ema chu wang chuan ka tluk thei lawang ma se ma son chu ka du ani tia a soi chuan nilave I ti the ani jetchi isiam po kha amoi em kha khovela designer chaber ini thei reng ania ti in alo fui tlereu siam chua in ti siakna competition lo om tura chuan telve tur te chuan a som ngal boka chutiang ma ama alo in rin tok lo na chan chu brooch a siam wang kha ni yu tinga tan khan a siam ani a ani la khan avanal lo ve I chem kalna tur ani lo ani hi siam ve to su a ha thlak mai ti in alo soi sil sakani ome chutia hoi zawan arin tok zia le a thil siam moi zia soya a fakta ka chuan phurna ani belve le ta a nu UZ hne na chuan vakalin competition na telve atum tho chu vashil zan khat an leng chhuak holam chu iutinga chuan pangpar ne na lo hmuaka competition na pakhat na ini ti ka lo hria a hetiang I ti thei hi karing thin reng ani ti in lompuina thu te lo hlana chu vele hoi zawa chuan a pum chu tina der thutin in chung lama chuan an lu san zui ta daya pangpar po chu alak sak ta lo hospital soirik chuan akal le du chuang si lova sup tlem te chu inin a thok chak hle mai kadam vek to e ka thin rim hian ka pum hi ron na thina a ti le zai to flight chest te chuan pahnih chuan an khel du na anin po so to khop mai le lama iutinga chu apa in havin pe te hi tibai to su adu to lo che ni hi an ma ni rengot I boy puina lama hian company I ngai tha client tam tak kan chan phania ati chuan hwaya hian ka bial nu min chu saka ka beidon san don lo ti in iutinga chuan alo chang ve thung meichia mai wanga kan tlak chhiat pha vai chuan I shefia wang ti in apa chuan avau zui nge restaurant pakhata hoi zaw le pe te chuan thil an ei du na chuti lai tak chuan meiche pakhat lo kalin she om taka an imbia ka wang chuan tumi ani pe chuan a zota iuting alo thlem tura a roi nu kha ania wangin han soi mai than tur chu hwaya chuan a hretlat lo chuta pe chuan a thik deuh ta tlat mai secretary kha local hlavin in ngai zong ang chuan chu nu chuan lem chu a chan pui ta ringota meichia na chu in nil ngal thuain bazara te chuan an vakal dun le ngal lop mai masia hwai zaw ril ru chu anom chia lo a hmalak dan te kha pe hian she chuak ta se a hozui via wang nge she thiamin angai damang ti te chu angai tua rewa nu pahlim takhero chu ani chhun zom zele chuti lain moi kha a omna chin an she tatat lo mai
thil thlen dan zawng zawng kha euting ah chuan alo hre chhuak vek tawh chu lo niin tla thum liam ta ah thil thleng te kha sawi chhuak le in huaizau a tih tir chian ni em kamual pho phah bakah pei pawh ka chan phah sin tiin alo zawt chutiang ka hrelo kan rui em kha bakah kha video wang khan a then che ti chiangim ni tiin mawi chuan alo zawt let zai chutah euting ah chuan a pi dam lo thlalak chu hmuhin hun ka nga lo i pi hi ala dam i du ani chuan thudik sawi mai rawh khazan khan khatiang thil ti tur khan tunge ruai che tiin a zawt nawn le mawi chuan a pi boral chu a hlau ve tho si a in puang dawn chiah tiin huaizau a chu alo lut hlo keimah min lo zawh fia mai tur che lawm ka tan a thawk ani kha a lo ti lut ngal ka ring reng ani engkim khairua hmanna vek alo ni maw ni e a fuh ve reng ti raw kum tam tak liam ta tang khan pei hi ka lo duh dai tawh a mahse nang hian chet i lo lak masak ta ka wang khan ka kian mai zawk chi ani mahse nang chuan nom sip bol nan le i chung te thu awiin i lo kop kwal vel mai mai alo ni si a rilru ti na in i ngai sak ngai lova voi tam tak i phat san bawk chu wang chuan i phu lo ani peia ni hi ke chuan ka hmangai tak taka ti nat ka phal lova keiman a rilru hne sakin ka nei ta ni mai a du thlan na ani mangaya duat tu amamu a ke chuan ka kalsan ve ngai lawang tuna hian i ui le ro si ti na em ni waizawan ati chuan nilo pe hmangai chu keima chia ka ni ruk rui ni kha min ruk sakani i chet dan hi a hria thuna chuan a then thawang che euting a chuan alo ti vak vaka i chiang mo min ngai dam hun tur chu ka ngak le thei ringa sin ke chuan rin om takin ka ngak le thei mayang chutia anin hnia lai chuan mawi pi chu zawng hmu in damdawi in lama an hruai tawh thu secretary chuan alo hrilh ta a engtika emaw pei chuan a chet lak dan kha ala hre chhuak dawn tho thova euting a chuan lo hrilh mahse huaizau a chuan pawi tina a nei tawh lo ngai dam dil le a lungawi hun nga mai chu a tih thei awm chhun ani tih a hre chiang hle bawk a rin ang che in thil kal dan vel chu euting a chuan pei chaw va hrilh ta ngei mai a pu le a pa te pawh chuan huaizau a chuan lo mang an pui ve hle a anin then ani vai chuan a ro zawng zawng te chu a chan vek mai dawn ani pei pawh chu lo lang ve ngal vatin rin lo tak mai in thin rimna a lo nei ve miah lo phasan na hrim hrim hi ka huat zawng ani a i nihna ka hria chian pha a tha fe zawk ani nang ai chuan huaizau a hian min hmangai in ka ring zawk tiin euting a kha a lo chhang fel then chu lo ni in an inkar chuan chhiatlam pan a hnekin thatlam chu a pan ta zel zawk a ole khati zawng kha tuntum drama chu alo ni le ta min lo en sak ka wangin kan lawm em em e drama thara kan i hmu le theuh dawn nia